Zawhna leh chhanna hun a nia hei Pu Singu Lianchunga Lawngtlai West bialtu mla a ding a eng emaw tak a thlen leh ka ring a, ngaithla ang zawhna a zawt dawn a ni. Pu Speaker, ka lawm e. Zawhna ka zawh hmain nimin lamah khan obituary te ni avangin sawi lang chiah lo va. Pu Speaker, he House kal tang hian Speaker i nihna angin lawmthu sawi hi tulin ka hria a. Hei sorkar A dintir khan Congress Legislature Party atangin keimah chauh thlantlin ka ni a, recess room kha mnf emaw zpm eh sorry bjp emaw ah a duh na na a awm thei ang tih khan bulletin chhuah a ni a. He house a awm takah hian National Party aiawh ka ni a, tute party emaw bel mai a awm thei ka ni lo. A hranpa min siamsak loh chuan Common recess room ah ka awm ang ka ti a, Library building sirah puan min zar sak a, chutah chuan ka thu ve a, mahse ka thutna a nuam vak lo na a, Lal Isua nen kan thu a ni ka ti thin a, ka thla a muang khawp a. Tichuan Pu Speaker, tunah hian recess room tha tak mai min siam sak a, Tun term atan chuan ka thu anga term leh chuan kan thu tawh bikin ka ring lo va, vawiina ruling lampang te hi an thut zawk mah pawh ka ring deuh a, khetianga hmakhua thil tha tak mai nang leh i staff te assembly secretariat in har tawh lo, ang lai man ka khua har ngai lo. Chu chu niminah phei chuan kan Aizawl District Congress Committee a kan hruaitute Lo kalin thingpui te in hovin kan lawm dar dar khawp mai tih kha an sawi duh a. Tin, hei helaiah pawh kan thu dun a, National Party B, C leh D kan han intlar rial te khi tih awm tak pawh niin ka hria, chu chu lawmthu thuma kan sawi ni e. Ka zo. Laksin, Pu Nguna thil sawi kha a ni. Hei tunah hian Pu Nguna hi Congress mla neih chhun a ni a, pakhat chiah an nei a, thil hi a danglam chak a ni. Engtik kung nge Congress in mla 34 ngawt an neih kha Assembly session pawh ti hmuhnawm lo vek khawpa mla an tlin tam kum te kha a awm a, tunah pakhat a ni a, mit khap kar lek anga rei lo a ni. Thenkhat tan chuan chuvang chuan tunah pawh hian kan ruling zpm hianin mla 27 a ni maw an nei a, ih hetiang reng hi ni dawn bik lo a ni. Thil reh reh chuanin hun leh hmun kha a nei zel a, hun kha a nei zel a, chuvang chuan ih Chutiang ngaihtuah reng chung chuan rorel sela kan mla te hian rorelna inah hian tih te ka rilru a lo lang a ni. Rom, Lalram ropui em em pawh a tlu chhe thei a nih si chuan keini vawinia a party chak taka inngai te pawh hi maw tun ang reng hi an ni lo ve thei ni tih lai kha hei Congress mla pakhat chauh an neih Pu Ngunlian chunga thil rawn sawi lai hian ka rilru a lo lang a ni. Na, Pu Speaker zawhna zawh ziah vek hi a rei hei vawiina kan ka zawhna hi sorkar flagship programme a nih vangin zawhbelna pawh a tam dawn a ni. Kan Minister kha Minister fit tak a ni bawk a. Ka zawhna pakhatna ena chuan Mizoram sorkarin kum 2024 25 ah sawhthing a lei em? Le. Sawhthing chungchang a ni. A lei chuan quintal engzat nge lei? Sina engzat nge sum sen a nih? Dina kg khat che engzatin nge a lei? Ina chung sawhthing te chu sorkarin a hralh chhawng leh em? F-na engtin nge a tih tak zel? Gina, Sawhthing leh nan sorkharin sum a hman te hi sum hmuh let kir leh vek a ni em tih a ni a. Pu Speaker, zawhbelhna tam tak ka nei dawn a ni. Kha kha ka zawhna a pakhatna chu ni phawt teh se. Lo awm e. Tawrhhlelh awm dawn e. Farmers Welfare Department Changtu Minister Pu PC Vanlalruata lo sawm a. Pu Speaker, lawm e. Zawhna neitu hi kan hriat angin lai fa a nih avangin vawinia ka chhan dawn avangin vawiina ka kawr hak hi ka rawn ha chhuak nghe nghe a ni. Chuan zawhna te ena. Mizoram sorkar chhanna, Mizoram sorkar chuan kum 2024 chhungin sawhthing lei a nei lova. Kum 2025 hian February ni 20 leh June ni 30 inkar chhung khan lei a ni. Bina chhanna, August ni 16 2025 thlenga report nga. A lem tih kha a la ni chauh a, aw e ka rawn chhang zel ang. E August i 60 2025 thlenga report kan khaikhawmah chuan quintal nuai thum singli sanga zakua 32 lei a ni. Engzat nge sum sen a nih? A sum sen zat hi a la pun belh zel avangin tun zawhna zawh hun laia a chhana ka rawn siam a chu Vaibelchhe 70 leh nuai 19 sawhthing lei nan leh support price pek nan kan hmang tawh a. Vaibelchhe 70. Hemi chhan hnuah hian kan han kan lo release leh hi awm nual a, kan chhang tel nghal mai ang a, nakinah zawhna a awm leh tak pawha chhan nawn ngai lovin. Siaha District bikah hian nuai 73 singa sangruk zahnih 46 Kan release leh tawh hemi nuai vaibelchhe 70 bakah hian Champhaiah hian vaibelchhe 70 nuai 55 singkhat sangkua zanga 33 Saitual District bikah hian vaibelchhe ruk leh singriat sangkhat vaibelchhe ruk nuai 81 leh singkhat sangkhat za 39 kha kha hemi chhanna kan pek hnua release leh tawh a ni. Kei khat engzat hi sabin nge a lei tihah hian helai sawi fiah deuh a ngai, Phase one leh Phase two in chhanna a ngai dawn a. Phase one ah chuan February ni 20 leh April ni 20, 2025 chhung khan kg khat cheng 50 zelin Secondary Collection Centre ah sawrkarin a lei a. Hetah hian nakinah kan la sawi belh tur a ngai na. Phase two ah hian April ni 21, leh June ni 30, 2025 chhung a Secondary Collection Centre a a lei chu company sumdawng hnenah auction hmangin an hralh chhuak a, kg kha 50 tin lohna zawng support price in sorkarin sawhthing hralhtute farmer hnenah a pe a ni. Chuan chung sawhthing te chu sorkarin a hralh chhawng leh em tih chhanna chu sawhthing leikhawm te hi Hralhchhuah leh nghal zel a ni. Engtin nge a tih tak zel? Sawhthing leikhawm te hi auction notice tihchhuah niin a chang sang ber apiang hnenah hralhchhuah leh nghal zel a ni. Sawhthing lei nan sawrkarin sum a hman te hi hmu kir leh vek a ni em? Chu chu pawimawh. Sawrkarin sawhthing lei nana sum a sen hi hmu kir leh vek a ni lo. Sawhthing lei nana sawrkarin sum a sen atang hian Tuna kan hmuh theih chinah chuan Vaibelchhe 70 nuai 78 hmuh let a ni Vaibelchhe tih kha a 70 a ni chhanna a maw? ni e. A tha khawp alawm. A lo awm e. Zawhbelna kan la dawn anga zawhbelna kha eh a zawhna khan zawt mai ila a chheh velah khan kual rei lo deuh hlek ila kha zawhna hmasa pawh khanin member zawm tak zawhah khanin a kual thui deuh hlek a sports department ah khan tawp ta sia sports minister khan ko ta mai a khatiang a inhruai bo kha chu insing tawh loh chuan ila aw kan kan ngen duh chu hun te kan set theih nan a zawhna ah cheng ila tih kha aw kan phal nual mai a. Marawh chu in dawt dan deuh hlekin kan lam mai ange. E member zawk tak pawh a rohming lian ei sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Pu Speaker. Vawiin chu Ka zawhna nei Speaker tu khan nikum budget session a ka che tih dan buai kha lek rawn lek thik zel deuh mai. niin ka hria. Zawhna tam deuh a rawn nei a, ka sim san leh tawh ania. Pu Speaker ka zawhna pakhatna chuan Sorkarin support price a la pek loh te hi engtikah nge pek dawn sawhthing bikah khan? Pahnihna chuan Vawiin chu sawhthing ti reng mai ang aw. Adviser to Chief Minister zahawm tak he house zahawm taka awm lovin Marpara hmun phiah thar chhuah te hi a grade a chhia a tih hi Sorkarin grade chhia tia a pawm a pawm a ni em? Marpara han tih hian Pu Speaker han sawi fiah kan duh chu Marpara note khu Dampa bial a ni a, Marpara South khu Thorang bial a nia luiin min dang mai a, Marpara a tihah hian Marpara North leh South kha an in ngaihbel vek a ni. Chu chu ka zawhna a ni e, Pu Speaker ka lawm e. Ka lawm awm e. Zawhbelna zawt turin member zawm tak Pu H Ginzela la sawm ang. Awle, Pu Speaker ka lawm e. Pu Speaker, i vei lama thu member zam tak Pu Robert-a aia thiam zawkin zawhna kan zawt ange. Kher kher a. Sorkarin agriculture sector-ah hian eng hmachhawp nge neih? Eng thlai te nge kut hnathawktute min chin tir a tum tih hi pakhatna a ni a. Pahnihna chuan hei ka bialah pawh hian tung chin kan tum a, Honourable Minister-ah pawh information kan pe tawh a, chungah chuan min pui thei em tih ni leh sela. A pathumnaah chuan nichin khan lawmthu ka sawi theihnghilh tlat mai a, khawngaihin Pu Speaker, PHE Minister hnena lawmthu ka sawi duh a. Ka bial hna lana hian Sub Division functional in min siam sak dawn a, Department lam te leh Honourable Minister chungah lawmthu kan sawi a ni, min lo pawm sak rawh se khawngaihin ka lawm e Pu Speaker. Le zawhbelna zawh chungchangah khanin a zawhna neitu kha kan dah la ranga kan tih kha ni mai a, kan ko hmasa ber ang kha kan ti chuang lo a, kan la thiam tho in a hria. Zawhna neitu kha. Zawhbelna kha zawh nghal mai kha duh deuh kha thawk vel la phawt se kan rawn ti deuh te pawh a ni e. Le, i sawm ang, zawhna neitu Pu Nguna. Pu Speaker ka lawm e. I tih than dan a ni vang khan in theihnghilh leh pawlh deuh maw kan ti alawm le. Ka zawhna pakhatna ah chuan kum 2024, 25 leh 25, 26 financial year chungin Thlai thar leina tur, sawhthing leina tur budget ah dah a ni em? tih kha ka zawhna pakhatna a ni a, aw belhna. A pahnihna chuan sawhthing man hi khan a chinah thorang bialtu khan min lo ani khan spot price a tia dik tho mai thei a, sawhthing man hi pek tlak, pek fel vek a ni tawh em? A pek lo ni se enge a chhan? Tunah hian farmers te hnenah cheng za nge la pek loh a nih awrh maw changin ka sawi ang chhinchhiah hman lo palh ang e. Chuan engtikah nge pek fel tum a ni tih kha ni ta phawt se Pu Speaker ka sawi tak ang khan hei hi flagship program a nia pawimawh em mai a zawhna thui deuh a nih pawhin. Tichuan March ni 20 kumin 2025 budget session ah khan member zam tak Pu VL Zaithanzama Honourable mla khan Horticulture Minister hnenah a zawt daih mai a, mahse a chhang tho a, khatah khan sawhthing thar tura beisei zat a kha Quintal 14 leh 10 leh 3 leh 2 leh 53 leh point 63 kha thar beisei a ni a. Tichuan, Sawhthing kumina lei kharna Chief Minister hova neiah khan Sawhthing ni 27 June 2025, Quintal nuai ni leh 30 leh 3 leh 604 lei niin chanchinbu ah te kan lo hmu a. Tichuan, chumi hnu August ni nga 2025 ah khan Pu KC Malsawmzaua, Adviser to Chief Minister, chuan sawhthing hi quintal nuai thum leh 40 leh 7 leh 387 lei angin lo sawi leh ta a. Khar tawh hnu hian quintal nuai khat leh 10 leh 3 leh 783 kan lei belh leh ta em ni? Tha laia lei theih lai khan nitin February atanga June ah khan quintal 1169 vel lei anga chhut a ni a. Tichuan, kha lei tawh khar tawh hnu a lei leh khan nikhatah quintal 3448 Quintal lei ang khan fur khawchhia leh kawngchhe karah tha lai mah a, a chawh hun laia lei theih loh laiin fur lai khan kan lei tam zawk ta em ni tih a kha Pu Speaker, kan Minister zawng tak hian min chhan theih ka ring a. Min chhang se tih ka duh kha kha kan zawh belhna te a ni e, ka lawm e. Le, kan Minister hnen atangin a theih ang a chhang turin lo sawm ang. Pu Speaker, zawh belhna member zawm tak Engineer Rohminga zawhna kha support price la pek loh engzat nge tih kha Tunah hian balance hi vaibel si 45 pek loh kan la nei ni. Pu Nguna pawh ka chhan a ni se, vaibel si 45 vel a zat chiah kha figure tak hi sawi theih hrih lo va, nakin a chhan ka rawn sawi ang. Chuan Marpara a hmunphiah chungchang a grade tha awm lo tih lai kha nia. Session hmasa lamah khan kan lo sawi tawh a, grade A leh B in kan ti ang kan han tia, thil fel fai taka kalpui kan tum a. Kan farmer te bawk hian a grade a han tih kha a hmun hma te neih that lo vangin a grading a te kha a har em em an tan. Chuvang chuan a grade lova lei sak mai a kha tha kan tih zawk avangin a tira kan han buai map na hnu lamah kha chuan grade thliar lovin kg ah cheng 80 in Mizorama hmunphiah thar zawng zawng a bo a bang awm lo kan lei zo a ni. Tin, season tharah chuan grade sawi tawh lovin kg ah cheng 80 in sorkar a tang dawn a ni. Chuan Pu Nguna zawhna. Pu Speaker, point of clarification, engtikah nge pek tlak a nih ang tih ka zawhna kha min chhang lo tlat mai. E, pek tlak a nih hun kha nakinah Pu Nguna zawhna awm tho avang khan ka rawn khaikhawm deuh dawn a ni. Tunah hian pek tlak mai thei lohna chhan a awm a, hei sawi hrehawm khawp mai a, he house ah hian Sawthinga hi kan la tih ngai loh thil hetianga sorkar in a ti taka a buaipui ngai loh avang hian kan vawikhat buaipui na nih avang hian thil pawh a fel mawh khawp mai a. Secondary Collection Centre ah Sawthing Primary Collection Centre ten an hralh a, chutiang chuan Secondary Collection Centre enkawltu te kha mi fel ber ber an lo ni bik lova. Chung karah chuan portal ah te lo upload a ngai a tiang chuan tin hmun tam takah hian kan sawhthing ching ve lo ten sawhthing ah hlawkna lo tel an tum ve avangin vawinia hian Kan rinawm lo kan a duh angin payment pawh kan pe hlei thei lo ni. A bik takin kan khawchhak lampangah Burma ramri lamah te hian kan buai zual em em a. Sawhthing ching ve lo te khan Burma sawhthing te an lo la a lut a ti khan chu chu an mahni ta khan an lo khalh ve a, social audit te khan han nei a tiang hian kan marketing board member te leh kan official te kan tir a, tah chuan eng emaw zat kan hmu chhuak a, chung chuan secondary collection centre dang te pawh kha a ti ril hlel awm zo ta vek mai a. Tunah hian kan hriat chinah hian kan han intirh chinah hian an lo upload, portal an lo upload tawh si, amawr chu social audit kan han nei a, a ching ve reng reng lo an tih ho khan lo awm ta a ni. Kha mite khan lo hralh ve si a, chung chuan min tibuai em em a, tunah hian a pawisa zawng pawh hian vaibel chhe tel hi Kan saving dawnin kan hria a, chu chu a Pu tih Speaker, ve lo. point of clarification khawngaih takin kan Minister hi support a ngaiin ka hria. Hemi chungchangah khan a sawi a rawn sawi chhuak lo lawk kha a tha khawp mai a, khawngaihin min rem tihsak thei em tawi tein. Kan sang zo phawt ange lo lo mawle aw. Chu chu a ni a, helai hianin i a mimal anga va dem theih a chu an ni viau mai a, amaherawh chu I khang kha a hun laiin thil i sik tawk lohna sorkar lam atang pawn kan nei a ni maithei a, kan inchah uluk viau a tirah pawh khi lam atanga sawhthing lo lut tei te ven tur kan ti a, hei tawpin awareness campaign kan nei chungin khui lai lai maw chuan a lo pawp a awm tih kha a chiang em em a, chungte vang chuan kan payment pawh hi a kal tlai a ni. Tin chu loah chuan kan a hun tak an dawn loh chhan a hi. Sorkarin MIS, Market Intervention Scheme, hi Central-ah kan zuk dil ve a, sawhthingah tin kan Ministry lama kan Joint Secretary te kan chah chho a, kan sawhthing dahkhawmna hmun te min rawn hmuhpui a, E, a ni maw an ti a, harsatna kan harsatna te min hriat thiampui avangin Market Intervention Scheme te rawn ti ve rawh u an ti a ti chuan kan han ti ve a. Market Intervention Scheme va enjoy tur chuan engkim account direct benefit transfer khatiang ang a beneficiary a direct a an account a luh vek te a ngaih avangin leh a bikin kan district level ah pawh marketing board ah pawh an account thu vek avangin a ngaih avangin account te khan hawng chawp leh chuk chuk a hran pahin account hming thlak te lo ngai a. Chungte avang chuanin eng emaw payment tam tak pawh kha min delay pha a ni. Kan la tih ngai loh thil a nih avangin kan duh anga tam pawh kan hmu dawn lo va, veibel chhe tel fe erawh chu MIS ah hian sorkarin pawisa a hmu let leh dawn a, kan buaipui mek a ni. Chu chu kan payment delay na chhan zingah pawh tel ve bawk a ni. Chuan Pu Nakhanin budget ah dah a ni em? Kum thar a mi tur tih a ni a, kuminah pawh hian dah a ni a, chu chu amaherawh chu sorkar policy a nih avangin a hran pai thlai thar leh tur ti lovin hand holding, hand holding, hnuaiah thlai thar lehna tur hi dah a ni. Hand holding hnuai vek a nih avangin. Then point of order. Hand holding kha ka zawt lo a, thlai thar leina dah a ni em? Kan sorkar chuan DI chhi dah kan dah ang tih a ni si a, hei RTI kan zawhna chhanna hian dah a ni lo. Hemi sawhthing leina chu sorkar hmasaina midang hnena NSEDP a pek hman loh crore 110 chauh a kha ni awm ni an ti a, kha kha mi rethei te ta chhuhsak a tih zawk kha a ni lo maw? He sorkar hian diai chhirah ka khawngaih awm tak. Awle sawi fiang Budget hmasa khan i chhun zawk hmain khawngaih in hei zawh daih chhanna hun a tawp a kan minister hi kan chhan zawh tir lo lawm miang awle chhun zawm rawh le. Budget hmasa khan kan sawi tak ang khan Vaibelchhe 110 kha a bikin helai atan hian hand holding hnuaiah sawhthing leina tana dah a ni a. Chumi a nih avang chuan kan sorkar hian flexi policy kan nei a, flexi policy kan nei chu chu kan hand holding hi a ni. Sawhthing lei te, sawhthing hralh te leh thil dang dang pawh kha kan policy, kan main policy hand holding hnuaiah hian dah a ni a, chu chu khaikhawmna a ni. Kan duh tunah pawh hi kan hmang dawn. 110 khan a daih lo vangin 110 kha kan hmang zo tawh dawn a, chuvang chu a daih lo vangin a bak kan mamawh kha 40 vel a ni dawn a. Chumi bak chu hand holding hnuaiah atang khan sawhthing kumina kan leina pawh hi kan pe dawn a ni. Chuan pek Khawngaih takin policy pawimawh ni bawk sia, tuna hausa thu dik hi sawi tha, kan hmang zo tawh sia tih kha hei RTI chhanna hman tun maia ni 26 thla riata puar a zawhting leina zawhna a chhan a chhanna ah hian department hian Vaibel chhe 70 leh nawi 19 leh tih chauh a ni. Kan hmang zo tawh tih kha nia chen a kha sawhthing leh nan hman zo a ni lo a ni. Pu Speaker leh document RTI hi sorkar RTI ina chhanna hi Russia mi te thusawi hi thu dik a ni lo a ni. Minister chhanna leh Department chhanna leh RTI RTI chhanna leh Minister chhanna hi ka tinge nan lo hi a kal rang tihna a mi tih lai kha a ni. Pu Speaker hei document ka nei vek. RTI RTI mai ni lovin he ho zahawm takah hian China zawhna Sina ka chhan rual khan Siaha leh Champhai leh Saitual District ah Vaibel si 25 leh nuai 44 he question kan chhan tawh hnuah hian Department in he zawhna a chhan tawh hnuah hian kan pek belh leh tawh a. Tunah hian pek tawh zawng zawng hi Vaibel si 95 leh nuai 63 a ni a. Tunah hian balance 45 kan nei avang hian a daih dawn lo a ni 100 atang khan. A daih lo zawng kha hand holding atangin kan pe dawn. Aw. Kan pe zel ang, kan pe zel ang. A rel reuhna tur hi chu awm ve zel Engtikah nge pek mai fel zawng a tum a nih ni hi. tih kha engtin a kan member zawm tak inzial ru hminga zawhna kha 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 pek tunah hian a fel apiang chu kan release a ni. Champhai district ah pawh tunah hian a buai lo ho chu Vaibel si 17 chuang kan release a nimin mai khan. A buai lo, a fel fai hi tihian a tahtawlin kan release zel dawn a ni. Sawhthing khalai punguna zawhna a inmil lo lai kha hei marketing board hianin engkim fel takin kan tiam a, portal sawhthing bik atan portal kan nei vek a ni. Khi tah sesi Vaphai SCC tang khan kan portal ah khan a rawn upload a, vawinia an thla lang rel zel a kha. Heta Aizawl ah kan lo en vek thei ti khan portal fel takin kan thlun zawm a ni. La tih ngai loh thil a ni. Chuan fur laia lei tam tih lai vel kha chu a season a zir zel kha a ni e. Ka lai kha chu sawr nakinah kan la hrilhfiah dawn nia. Chuan member zawm tak Pu Lalte zawhna kha Sorkarin agriculture sector ah hmachhawp a ni em tih a ni a, a hmachhawp hi kan han ngah khawp a, a lo berah a chhe berah kum 15 hi chu kan sorkar a ngai dawnin kan hria, hmachhawp kan ngai em mai. Tunah hian kan hmachhawp zingah chuan agriculture sector bikah hi chuan a Pu Chairman, kan chhang zo lo lo nge? Zawhna awma hmachhawp nei lo anga ka chhang lo meng tih kha a nuam lo a, chuvang chuan hun chep hle mah se. Pu Speaker aw. Tunah hian hmachhawp tam tak kan nei a, agriculture an lai sector ah hian hei tung te pawh thing an chhe dawng tih kha a ni thin tun hma chuan. Mahse zpm sorkar hnu chuan tung chu a hming thar te an phuah tawh a ni. Aw, vanneihna thing te pawh ti chho dawnin ka hria. Varnishia for DNTF tung hi India ramah hian tung ching thei hi kan tam lo hle a, a chhan chu meter zariat sea level atanga meter zariat vel a a chin thei a ni a. Vai ramah te chuan ching ve mahse a kung a tha hluah a rah thei mang lo ni. Kan zir chiang tawh tunah hian tung market hi tha em em a, India hian a tung mamawh, tung oil a mamawh 80% vel hi a import a ni. Chuvang chuan tung hi a market tha sa nia vangin sorkarin buaipui tham law law in hmalak kan tum a. Tunah hian ka bial hmun tha leh tualpuiah hian a model ang deuhin bul ka han tan chho a. Tunah hian tin zali zanga hmunah hian kan ching mek a, private te pawhin an ching bawk a ni. Tin, tung mai ching lovin eng nge tung inkara intercropping awm thei ang chang kan ti a, Theobroma cocoa an tih mai, a hming cocoa kan lam mai hi Mizoramah pawh a tha duh tih hi kan hmu chhuak tawh a. Chumi ni avang chuan tun hma, tun kar mai kal kal ta mai pawh khan National Conclave on Cocoa Jorhat a nia, Chief Guest ah te ka zuk tang ve a, Central lamin min rawn hre ve tan a. Tiang chuan Guwahati ah te khulaia a chi an tihpunna seeding hmun te pawh kan zuk tlawh a ni. Tin, Cocoa hi a tha dawnin kan hria, chuvang chuan intercropping turin oil palm te, Kuhva te, tung te nen intercropping turin hma kan la chho mek a, amar chu farmer ten a chi tha an nei theih turin kan fimkhur hle a ni tih kha kan sawi duh a. Tian oil palm pawh hi sorkar kal ta te khan an lo chin tir danah mipuia farmer an intro eng an lo introduction kha a fuh chiah lo deuh a, an duhna hmun hmun an ching a, a sengkhawm leh a hau tak avangin tunah hian problem kan nei a. Mi tam takin an an oil palm te an lo kit lut mek zel a, chungte chu tunah hian a hmun pawhna tur approach road te a awm theihna turin sorkarin hma la mek a, hei vawiin pawh hian kan agriculture secretary hi lo tel thei lo a chhan chu ministry lama kan joint secretary donor atangin kan chah chhuak a, kan tung hmun te min enpui a, khatianga hma min lakpui turin donor ah hian project te kan theh lut a. Chungte a nih vang chuan vawiini ah hian Mizoram hmun hrang hrangah tunah hian an fang kual mek a ni. Tin, Pu Speaker, a zawhna kha ka chhang thui tawh lo meng a, hei Super Napper an tia ranchaw tha tak mai Mizo ina kan hriatthiam dan tur chuan fu ang deuh hi nia. Mizoram a tha duh em em mai chi hi a lo ni bawk a, chungah te pawh chuan hei kan Veti Minister te nen tangrualin ran lama intodel tura hma kan lak theih turin tiang chuan kan farmer te chin thei turin kan zir chiang mek a, a variety a tha duh bik te kan zawng chhuak a, hemi variety NB 21 tih te, IGFRI 6 tih te, CO2 tih te heng te pawh hi Mizoram atan a that duh kan rin avangin tunah hian a chi lak dan te pawh kan dap chhuak kan dap chho mek a. Super Napier an tih te hi a tha em em a, ran chaw tha a ni a, a thar chhuah tam a, tin kum khatah vawi sarih vawi riat te a lo seng thei avangin kan farmer te awlsam taka an chin theih dan tur te a nih avangin leh A hlawk a hlawkna pawh farmer ten tel theihna tur a nih avangin heng te ti tur hian hma kan la chho mek a. Kan veti te, agri te, horti te tangrualin tunah hian conversion in sorkar in hmachhawp tam tak a nia, kan hmachhawp zawng zawng hi sawi sen a ni lova. Tin, kan hmachhawp te hi kan tih hlawhtling chho nih phei chuan Pu Speaker, kum 2028 lamah chuan i vei lamah thu te pawh hi an khat viau mai thei ni. Tiang tur chuan hma kan la a ni tih kha Zoram mipui tan kan farmer tan tih kha kan sawi duai kan khaikhawm mai a Pu Speaker, ka lawm e. Ngaihnawm thin e. Zawna leh chhanna hun hi darkar khat niin ka hria a, a rei lo mah mah a ni. Eng pawh ni sela, darkar hnih vel te hi chuan ni sela ang chuan a hmuhnawm lai ber niin ka hria kei zawhna leh chhanna hun hi. PWD lam zawhna a chhuah hun pawh nghahhlelh awm khawp mai. Duh tawk phawt ang.